Awle, vawiin hi January ni sarih sanghnih 26 a ni a, mipui au a lo ngaithla leh ang u. Estheri hnamte hi Mizo nu chhul chhuak a sak hming Estheri, Mizo hnam khawvel hriata min chawi sangtu naupang duhawm tak kan nei hi kan va van nei em? Chawimawi a hlawhna hi kan thik lovin kan support tlang hle nia lang te hi a ropui lehzual. Kolkata khawpuia kutdawh pawh zat lo mi nuai sawm chuang awr te khawvel hriata min pho langtu kan naute duhawm hi a te nain a tho mah ring a, boruak a nei lian a, mitdel te hriat khawpin khua vel a tuam vel mek a ni. A hma hun kan sawi thei lo va, a tun dinhmun a thlenna tura a kalkawng erawh a hau takin naupang ringawt tan chuan han paltlang zawh chi rual a ni lo. Zai zirtirtute mai bakah amah hringtunu a nu thawhrimna mawlh hi a nih chhuanawm chu. Kan fate hi soft tir loh a tul zia zir thar kan ngai e. Nu leh pa te u, kan fate hi thlah thlam lovin Estheri nuin a fanu enkawl dan ang hian enkawl ila, Estheri ang maia naupang duhawm, talent nei tha tak tak, Zoram tana fa chuam tur i nei zel ang u. Estheri kan chhuang e. Mister Mizo. Aw, he thu bik hi Mizo Special Report Facebook atangin la lut lawk ang aw. A ziaktu hi Kidi Vanchhung a ni. Lo ngaithla ang. Lai Autonomous District Council-ah sorkar a la piang thei lo. January ni ruk 2026 MSR, December ni kua 2025 a Lai Autonomous District Council inthlanpui neih a ni atanga vawiin January ni ruk 2025 thlengin Lai Autonomous District Council-ah sorkar mumal siam theih an la awm lo. LADC sorkar thar siamna atan vawiin January ni ruk 2026 khan Lai ram Legislature Party, zpm leh mnf tangrual leh Congress Legislature Party atangin Chairman chuh turin mi pahnih Pu Sanghuliana MDC lungtian bialtu Lai ram Legislature Party, zpm leh mnf thawk dun leh Congress Legislature Party atangin Pu H Vanlaltanpuia tuithum hnar bialtute chuan Pi A Felkungpuii Deputy Secretary, Lai Autonomous District Council Secretariat Lawngtlai hnenah nomination an file a. Vawiina Chairman LADC chu tura nomination file hunah hian Pu Sanghuliana hi mnf leh zpm MDC ten tawiawmin Mnf leh zpm ten an din Lairam Legislature Party Leader Pu T Zakunga chuan LADC-a sorkar ngelnghet siam turin Lairam Legislature Party chu kan ding nghet hle a, rei lo teah LADC-a sorkar hmel thar kan hmu dawn a ni a ti. Pu Sanghuliana Mualchin LLP atanga Chairman tura nomination theh luttu pawhin thu sawiin mnf leh zpm te thawhhona tura zpm lamin CEM an chang anga mnf lamin Chairman kan chang dawn a ni tia ruahmanna kan siam angin mnf Headquarters Aizawl chuan ruahmanna fel tak siama kei Chairman ni tura min rawn ruat hi a lawmawm hle a ni tiin thawhhona tha tak kan neih zel ka beisei a ni a ti bawk. Heti anga Lairam Legislature Party ten LADC-a sorkarna siam mai tura an inbuatsaih a, a hmawr bawk mai tawh tura a lan tawh hnu, nomination pawh file fel vek a nih tawh hnu hian mnf lam chuan zpm nena an thawh dunna atanga an inhnuhdawh thu puangin LADC-a sorkar siam thei tur hian party mala tling an awm loh avangin a sukuk leh zo ta a ni. LADC nei zawh takah khan Party mala sorkarna siam theih an awm lo va, mnf leh zpm MDC te chuan sorkar inṭawm siam turin December ni 14, 2025 khan Lairam Legislature Party an din a, Larsap hnenah sorkar inṭawm an siam theih thu an thlen tawh a, kar thum liam hnuah sorkar inṭawm siam tumin Chairman nomination an file ta a. Hetih lai mek hian vawiin khan mnf General Secretary Engineer Rohmingliana chuan Governor hmuhin LLP atanga an inhnuhdawh thu a thlen leh ta a ni. LADC in thla hnuhnung berah khan mnf in MDC pariat, INC in pasarih, zpm in paruk leh bjp in pahnih an lak bakah Independent in pahnih an tling a, MDC 25 awmnaah hian sorkar siam turin MDC 13 nei a ngai a ni. Awle, kan sawi tak ang khan a ziaktu hi Kidi Van chung a ni e. ZPM sorkar hi ka han thlir vang vang a, sawiseltute sawiselna aiin a faktute fakna hian thudik a sei nasa zawkin ka hria. Hei Aizawl khawpui chhung kawng an siam mek a, an hnu hma han thlir vang vang hian sorkar hmasa pahnihte hun lai khan hetianga chei that hi chu kan hmu lo a nih kha. Tuna mi pawh hi duhthusam phei chu ni phak hauh lo. Hei ai hian uluk zawk leh chhah deuh zawk chu ni thei se kan la ti zel tho. Zpm hi thil tha tih kawngah hmahruaitu chu an ni chiang a, Congress emaw mnf emaw pawh lo sorkar leh mah se, zpm aia chhe zawkin hma an la duh hauh lo vang. Sorkar hmasa sawichhiatna leh sorkar lai fakna lam zawngin thlir lo ila, kan ram hian thil tha leh tlo rotling neih hi a phu tawh a ni tiin i thlir ang u. Engpawh ni se, Mizoram hi hruaitu hausak thur thurna ram ni lo se, hruaitu pachhiatna ram ni chuang lo. Hna tha thawha inelna ram lo ni chho mawlh mawlh teh se. RK Sanga. Tuna kan sorkar hian ei ru duh ve lovin kalphung dikin min kalpui an tum a, kalphung dik lova kan lo kal rei tawh avangin mipuite hian kalphung dik hi kan tlin lo lek lek a nih hi. A bik takin sorkar hnathawk lo inthlahdah thang ho hian an tlin lovin an zo lo viauin ka hria. Kan sorkar chuan ei ru duh lovin politics ah pawh Pathian ram thlen tir an tum a, kan sorkar hnathawk te leh mipui te hian kan hnathawhna ah Pathian ram thlen tir tum ve ila ka ti ngawt mai. Dikna leh rinawmna nen thahnem ngaiin kan hna theuh hi i thawk ang u. Pathian malsawm tlak ram kan ni mai dawn a ni. Aids vei tamna ram leh punchakna ram, ngawl vei tamna ram, cancer tamna ram kan nih hi kalphung dik lova kan lo kal vang a ni ang. Ho u kan theih tawk theuhin insiam that i tum vek tawh ang u. State eirukna, corruption tlemna ber, lehkha thiam tamna ber kan nih hi lawm ila, kalphung dik nena hmatiang sawn zai i rel zel ang u. Pu Rokunga te thlarau pawh lawmin i siam ang u. Mister Free Thinker, Short break nei lawk ang aw. Kan pa hi liver transplant September thla a tih kha a ni a, August thla a liver transplant tur tih kan hriat khan kan rilru ha em em a, August thla ni 11 ah khan Delhi Max panin kan kal a, sum kan neih loh avangin kan huphurh em em a, sorkar hnathawk te mah ni mahsela mahse health care in cashless in a ti thei tih hriain kan kal a, a zaina man nuaih 35 hi health care hian min tum sak vek a ni. Chuvangin health care tuna ih an tih hi a tha em em a, la inziak lut lo te in awm a nih chuan lo inziak lut vek turin kan sawm che u nih chu. Estherin engzat nge a hlawh ang? Mukesh Ambani te in ropui tak an ti li a, program ropui tak, mi hausa te leh mi chal lang tak tak te fuan khawmna a zai tura kan Mizo naupang zai thiam Estheri zai tura an sawm hi a ropui a, a zaina video thlir pawhin a zai thain An hlut zia kan hre theuh awm e. A zai mai chauh ni lovin Asia rama hausa ber Ambani in ropui an fanpui bawk a ni a, amah mai bakah amah zuk hruaitute pawh an van nei teh e. Ambani-a ten zai tur leh lam tura zai thiam leh lam thiam tak tak an sawmte an hlawh tur an pek dan kan hre thin a, tlem lo tak a ni thin. Vaibel chhe tel tak meuh an lo pe thin a, tun tuma Estheri zuk zaina ah pawh engzah nge an lo pek ang tiin kan inrin siak luih luih mai a, a thenin nuai 20 atangin nuai 50 an pe ang an ti a, a thenin nuai 300 an ti a, a thenin vaibel chhe thum an lo ti mek bawk a, engpawh ni se an rawn haw kut ruak lo viau tur ang nga ila a tha mai awm e, a hlu ber chu Khawvel hriata min pho langtu Estheri hi kan hlut thiam a, kan support zel hi a ni. Estheri dam reng se, Mizo hnam min chawimawitu ni zel turin duhsakna ka hlan e. Mizo tlangval. Ka pu, ka ngaihdan ka rawn puang chhuak ve leh teh ang. Tun sorkar lo ding tir Assembly session hmasa berah khan eptu lam legislator thenkhat khan tuna minister thenkhat an department chan hnehsawh taka kaihruaitute hi hmusit deuh hlek khan first timer an tihkhum sak sak hlawm kha a ni a, hei tunah kum hnih zet a liam ta, first timer an hmuhsit te hnathawh an hmuh hian zahna chang an hria ngem le? A pawnga taka inngaihnem hmasak that loh zia hi zir chhuak se, tawng thlah dah hi ching tawh lo se, an bial mipuiin kan aiawh a kan thlan te an ni a, An tawngkam hman kha bial mipuite min zah lohna kan ngai sin. Kan aiawh a kan thlante hnathawh dan kan hmuh hian kan thlang sual lo kan ti asin aw. Tuikum bialpa. Pu Editor, Kumthar Chibai, member zawng zawng te nen thil pakhat teh chauh aw. Zpm Health Care aiin mnf Health Care a tha ti zawk tu te hian an mit an ti del lui hrim hrim niin ka hria. Mnf Health Care bill bat tam lutuk avangin zpm sorkarin bill ba ruh that avanga hming thatna an khum phah daih chhan hi mitdel leh bengngawng te tan pawh hriat loh chi a ni lo ve a. Ngaisampa Zoram thatna duh a. Pu Editor leh Zoram tana thahnem ngai taka thuthawhtute kum thar chibai ule Lalpan malsawmna tam tak nen hruai zel cheu rawh se. Aw le, LADC lam boruak chu a chi ri leh nghal viau niin a lang a, zpm party hian tumah thawhpui lovin anmahni hian awm se ka van ti em? Nakinah an party ah hian an la rawn lut khawm tho awm si a, LADC ah chuan thlantlin tawh hnua party danga inlehkhapna dan kha a awm ve lem lo bawk a, party thenkhat hi chu anmahni an intei teh mek zel niin a lang. John Tiapa, Mizoram pawn. Ka vei zawng ka nau chhuahpui leh teh ang aw Pu Editor. Mizoram hi drugs leh smuggler te kalkawngpui ber a nih tak si ah chuan a dan pin dan awm chhun ramri hung hi a tul tak zetin ka hria. Tunah hian an kalpui mek em ka hre lova, hun hmasa lamah khan Khehpuam, Rangkachak, Number four, Kuvarah tawlh leh lei tih thatna leh a dang tam tak kan hriat loh te sum siam nana an lo hman thin avangin Mizoram hi a kalkawng ber a ni ta si. Hei vang hian hausak thut duhna hian mihringah chi a tuh nghet tlat tawh si a, an man mawlh mawlh chung hian man loh tam tak lo lut a awm tih hriat a ni. Kan Police, Excise leh Force lam leh mi thahnem ngai duty paltlang tawk a awm thin te pawh a ni thei. Chuti ni lo se, hetiang hian a bikin ruihhlo hi a tam reng thei lo hrim hrim. Chuvangin kan sorkar hian theihtawp han chhuah lehzual se a va tha dawn em? Thei ni se, Burma nena kan inrihna zawng zawng hi fencing tha chi, ramsa pawhina an paltlang thei lo ang chi hian hung chhuak vek se, Zokhawthar bakah hian gate awm lo se, gate an hawn tum hian bungrua engkim lut leh chhuak hi uluk takin check ni thei bawk se a van tha dawn em? Tun anga ruihhlo leh thil dik lo a lo lut zel a nih chuan kan thalaite hian an chhiat phah nasa zual zel anga chhim lam kawt chhuah saw Insumdawn tawnna hmunpui a la nih hunah phei chuan a va rapthlak leh zual dawn em? Ngaihtuahna thui tak nen kan ram venhim hi a ngai tak zet a ni. Bobo-a.